ole nga thatu zong zong te chibai ka buk chewa nimin lama technical thila wangin thanthu kan da theilowa in mi hria thiamna kan dila tin video masalama kanu da to thin ang a thanthu mil dewa thalak kan handa te kha engemo rem chan lo na awma wangin kan da to ri don lova chunga po chuan in mi hria thiamna kanon nge le bok ani voina chuan thanthu ngai nom deuh thui deuh mai kan ngai thadona tui takai ngai thak nge ka be se ni kut nei lo mei chia letu laltan zawa khiang te man la hian bu her tu pakhat hi oma van do ne chi sang sanga to wangin are thei cheta atopa phei chuan abu her khol le abu her khol nunga apple kung lian tak chawa nei to ni ni khachu bu her tu pa chu thingki turin ram hnoya akala ram hnoya thlen chuan mi khwal pakhat hi awa muwa chu mi khwal chu ala mu ngai lo ania avoi khat mu na ni chu mi khwal pa chuan bu her tu pa iwa han re thei om em ve ram hnoya thingki turin shom takini lo kalani mo hausaki duem hausaki du phot chuan ibu her khol hnunga omsumin hril photla chu thil chu ka du huna min pe bokla kati hausa em angche ti na lo biani bu her tu pa chuan ka bu her khol hnunga chuan ka apple kung ba ka omsi lova hausakna na satak ne na ka thleng thei don chuan awa han tha don emo hepa hian inga tan nge mo ti don chule ti na ngai to newa oh ka hrilang che kala pe nge don che nia ti in chumi khwalpa chu chhang ta a lekha ziakin intiam kamna an siam ta nge ni mi khwalpa chuan ole tuna chuan I hausa tong kumthum nuwa kathil tur chu I hnen atangin kalaron la ve don dia atia bu her tu pa chu akal santani bu her tu pa chuan chumi khwalpa chu ram huai ti kha shmi lo mai ni bu her tu pa chuan thinga ki chu in lama pu hota a ina va thlen chuan anu pui chu alo au chul mai ni chu tianga anu pui rak teng tung ta chu makti deuh khan en hu maya enge ni ta atia anu pui chuan amak lutuk kanina hian tu man local silova kan thingrem le kan almera te kan bom zong zong ate hian thil hlu le to tham tak takalo om ringota mi hausa kan ni taringo talom atia bu her tu pa chuan ati tu ka hrialom thingki tura ka kalna mi khwal pakhat ka tonga chu mi khwal pa chuan ka bu her khol hnunga thil om min zota chu thil chu ka pek chuan hausakna min tiam boka ti chuan ke chuan kala hril tur thu le ka pek ngei tur thu ka hril veta ziakin thu kan tiam nge a ka thil pek tur chu kum thum hnuwa aron lam tur thu min hrila min kal santa ni kha tin an hausak dak thut chan chu anu pui hna chuan a hril fiata a bu her tu pa nu pui chuan eng thil chu nge moi pe kang le tin a pasal chu mak ti teu khana zo ta ni bu her tu pa chuan ka bu her khol hnunga om chu apple kung lian hi ni maya chu bak eng thil nge ka pe kang alo ti sam eta bu her tu pa nu pui chuan angai tu atawang wanga fing taka ngai tu na man hu chuan apple kung pakhat wang hausak na tam tak thlengam hi chu thil di the ni lo bu her khol nunga thil om tia azo cha chu kan fanu hi nei nge yang kum thum hnuwa kan fanu hi minon lak sak don ta chuan ele eng thil nge moi ti tak le o ati tawang phong mai ni bu her tu pa chuan kan bu her khol nunga om chu apple kung chau hi lom eng tinge kan fanu ni theyang atia kan fanu hian bu her khol nunga muna phial zia thin ti hi thei hil time ni tina hnia let ve le a bu her tu pa chuan mang ang takin ani om thei takemo ati ta a amang ang rut ta hle mai ni bu her tu pa fanu chu nula fel tak mai hi ni a anu le pa thu o yana tai ma hle maya fel tak le nung chang moi tak nei chungin anu le pa te kianga chuan a cheng ve a
anu le pa te po chuan asual na soitur an hrengai lova an chung kwa chuan an hlim tlang em mai ni chung ka hlim takan kho saklai chuan kum thum chu alo liam ta thoi maya bu her tu te nu pa chu an lungai lok le maya an fanu chu rammuai na ron lak nge an ring sia ti ngai na tak pon shelo ani ramhuai chu bu her tu te ina chuan an fanu la tur chuan a local ta nge ya bu her tu te nu pa chu an mangang hle maya chu ti la chuan an fanu thungero chuan an tual zola chokin bialian pui hiarin kul maya chu rin bial chunga chuan tuitam taka in chapa a in silfai hlera ramhuai na ron en vel po chuan she om lo tak hian alo in sil char mai ni ramhuai chuan bu her tu pa fanu in silla chu wa hnai ruta ma se bu her tu pa fanu chuan a thut na hual vela tui hun tlar thupa wang chuan ramhuai pa chuan tui chu a hlau ta a ngai ngam ta lova ramhuai pa chu a thin rim ta hle maya nak tu ka kalo kal leang tui hi lo hung san fe kang cheu i fanu hi lo in sil to su se tui hi ka mu chuan ka thil ti theina thok theidon lova tuin lo hun chuale chuan nangma khani torang tin bu her tu pa chu vauta ni bu her tu pa chuan hlau hle maya atu ka lo thlan chuan a fanu chu in bual po a phal sak talova tui chu da bo ta vekani ramhuai pa chu lo thleng le ta tuya mu tak lo wang chuan a phur to hle maya bu her tu pa fanu chu an hnai le ta hruta chu ti lai tak chuan bu her tu pa fanu chu a trap kawa amit tui thiang hlim tak chu akut pha chuan a do tling re ya akut pha mit tui tling khom chu ramhuai pa chuan aron muta thuta atlan sun ta dor mai ni ramhuai pa chu a thin rim le ta hle maya bu her tu pa ma chuan ading tum bur maya ring takin awa ifanu kut pahni sotan chumla pai dayang che tui da son nu poin so akuta mit tui alo da khomani tui film hrim hi ka du lova chu wangin ati le to lo na turin akuthi tan nge yang che i tan lo chuan ka hремang che tin bu her tu pa chu vau le ta ni bu her tu pa chuan ka fanu nia akuthi chu ka tan theilowang atia ramhuai pa chuan i tan nge turani i tan lo chuan chiat na rap thlak taki chunga ka thlen tirang ka ti ho sa to chia ka du chui ti hlo thing ngei turani ati tur maya bu her tu pa chuan a hlau hle maya ole ti na chang ta ramhuai pa po chu lungoi tak chuan a kal san ta bu her tu pa chu a in thiam lo hle maya a fanu kut tan chu a hre ngoya a fanu in kut nei lo mai tur chu angai ngam lova a khongai tak setani re chung chuan a fanu kianga chuan a kalta mamboi ikut panhi hi kan tan chum angai don tlat mai mana khan ramhuai pa hena hian hausak na ka du wangin thu kalo tiam to sia poi ka te mai tin a fanu chu in thlung takin a hril ta top mai ni a fanu chuan kan chung ko chunga chiat na thlen pha na ni ai chuan ka kut chu tan ro i fanu kan ya lom i thu zom turin ka in ringe atita a kut chu tan tur chuan a phar chuak ta bu her tu pa chuan a fanu kut pani chu atan tap moka na ti ma wangin a fanu chu trap zoya amit tu ya sur zung maya chuti lai tak chuan ramhuai chu local le ta bu her tu pa fanu mit tui luang zoi chu mo wangin bu her tu pa fanu chu lalavin a kalson le ta bu her tu pa chuan an fanu hne na chuan sheom takin yom lawang ka ho sakna zong hi ta vekania hlim takin yom don nia atia a fanu chuan heta hian ka cheng reng thei to lawang ka kal chu kanga mundang ramdang ka pandon ani min khongai tu mitam tak ka mu emang tin a chang ta tlat maya bu her tu pa chu amang ang hle mai bu her tu pa fanu chuan an in chu a chu santa akal ta naka khua thim ma chu akal zela thim theta chuan huan nal tak mai
lal huan ni om tak hi muta a chu huana chuan kala chak hle maya ma se chu huan chu tuina hual veka wangin lu thei ani silo arila tram to hle maya nileng in engma ei silova arila tram to tak zetani o huan chunga son valu theila chuan thei tui hnai tak tak te so ka ianga karil tram hi re turania tin angai tua aril tram tuk chu akun ngoya a hoi vela ei tur amusi lova amang ang lu tuk chu a thing thiropa pathian hna atong trai taringot mai ni atong trai zo che chuan akianga vantir ko lo ding reng chu a muta thut maya chu vantir ko chuan a mu la chuan chu huan hual vel tu tui chu huana lu theina turin ati kang sak ta veka ti chuan huana chuan alu theita a chu huan chu miram lal ber huan alo nia huan veng tu te pon oma an veng uluk thei hle a huana theira omza jong jong te chu an chin chi veka lal ber point a huana theira omza chu a rebel hle thina ni bu her tu pa fanu chuan huana per theilian tak bakhat chu a se thlammoka tui ti takina eita a huan veng tu chuan a ei lai chu alo murenga ma se bu her tu pa fanu kianga vantir ko dinga mu ve wang chuan huan veng tu chuan a haungam lawani bu her tu pa fanu chu vantir ko chuan a hroilet le ta a zana ni to si wangin thingbuk ngoirem changlaya bu her tu pa fanu chu amuta a tui takin amuta siai mai ni jingkhua lo war chuan huan nei tu lal ber chu a huan fangin han kal kual vela a theira te chu a chiar ngau maya per thei pakhat chu akim ta tlat lo mai ni huan veng tu hna chuan engtia bo nge ni a hriat lo an zota huan veng tu chuan lalber min nga dam ro nizana huan chunga hian meiche pakhat rap om tak kut nei lo ramhuai ni om takalang hi aron luta per thei pakhat chu a yeni atia lalber chuan chutiang kut nei lo te chu ilo haw lo em ni engtin nge chutiang kut nei si lo te chu ka huan hual tu tui hi adai kai theyang atia huan veng tu chuan lalber chu meiche kut nei lo chu wana tanga lo chuk vantir ko winaron hroi luta chu vantir ko thiang hlim tak chuan kut nei lo nula lo lu theina tur chuan huan hual tu tui po chu ti kang veka anuwa tui chu angai na da khat le veka kut nei lo nula in per theia ilai po chuan vantir ko chu abula ding ve tlata ka hlau e ma ka haungam lo ani atia lalber chuan makati hle maya zan ina huana hian karon om venga chu kut nei lo nula le vantir ko chu an local le mil chuan ka mu ve do ni atita zan chu lo thleng ta thua ya lalber chuan puithiam hroin huana chuan bu her tu pa fanu chu an chang taran maya bu her tu fanu chu aril tram le hle maya ama ang thovin vantir ko chuan lal huana chuan a hroi le ta vantir ko po chu bu her tu fanu bula chuan a ding ve le reng boka chutia bu her tu fanu le vantir ko chitalai chu lal berle apui thiam hroi le huan veng tu chuan an en renga chiang em in an lo mu fekani bu her tu pa fanu in per thei ai lai chuan pui thiam chu akianga avadinga khoya changa local nge ni ram huai nge ni mi hring ti na zota a bu her tu pa fanu chuan kapu ram huai ka ni lo mi hring dik tak kania mi te bula cheng ve tlak to lo kut nei to lo kani tu ma en an kianga cheng turin min du lowang atita a lalber chuan pui thiam le bu her tu fanu anin belai chu lo ngai thlak kara bu her tu pa fanu chu khongai ta tlata awahan khongai thlak ve o athiril ruwa ti chuan keman ka ina cheng ve turin kala angche mihring ve thawini sia tin lalber chuan bu her tu pa fanu chu abula cheng turin a hruai hotani lalber chuan bu her tu pa fanu chu a ina cheng tura hruai ho ringot mani se a mel that e ma wangle anung changa that e ma wang chuan a mangai ta hle maya nupuya ani ta hiala bu her tu pa fanu tan chuan lalber chuan silver siama
kudlem asiam saka chu bu her tu pa fanu chuan a mang tangkai hle maya an nu pa chuan anin mangai ema an hlim hle thina ni lalber chuan nu aneya anu chu tar to takania akhu har thei em thina ma se bu her tu pa fanu amolu mel muchina chuan lalber nu tar to takpo chu nidang anglo takin ahlim ta hle maya afa panupui felna wang chuan ahlim thin hle maya akho har thin na zong de chu are zo ta ni bu her tu pa fanu chuan lalina chuan hlim takin nun amanga nitam aliam ma chuan naw apai fe ta a lalber po chu ahlim hle maya an follow piang tur chan chin chu an nu pa chuan an soi dun thina du thuan sam pol ven sa hle thina ni ma se chutia hlim takan omla chuan indo na athleng tatlat maya an ram le ramdang indo angai tatlat mai sia lalber po chu alal in chu sana indo na hmuna kalangai ta sia indo tur chuan a in po cha ve ta a lalber chuan indo na hmun chu apan don ta a anu puinaw pai mek chu angai tu hle maya anu hena chuan anu pui chu that takalo en kol tur le lo veng him tlat turin thuwa cha a anu po chuan ka fapa lungai reng su him takin inu pui chu kalo en kol don nia atia lalber chuan kanu indo hun hi engtiang a reinge ani don ka hrasi lova indo na hian kumtam tak ka ompo ngai mai theya chu wangin kanu pui chanchin le ka follow piang tur chanchin hi lekha thonin miron thinang che atia lalber nu po chuan te reng mai iduang chuan lekha karon thon thinang che atia lalber chu indo na lampan chuan aliam ta a lalberin indo na hmuna pan hnu chuan ni tam takaliam ta a lal in lama po chuan lalber nu chuan bu her tu pa fanu chu aduat hle maya thataka nawa nei theinan ei tur tha te pe thina ni hun le ni te liam zela bu her tu pa fanu chuan naw du om tak mai anei ta a lalber nu po chu hlim ve hle maya phur takin lalber le khathon tur chu ziak ta a anu puin naute thar du om takanei tak thu te chu war takin le khat chuan a ziaka chu le khathon chu lal ina chia hlo pakhat chu aken tira indo na hmuna lalber hena hlan turin atir ta ani chia hlo pa chu le khakengin indo na hmun lam chu pan ta a kong thui tak zong aya wangin akal soka thui taka kal hnu chuan a ha deuh to wangin a chaw hle maya kong sira chol na rem chang a hmu na lai a chuan a chola amu hil ta dai mai ni chutia chia hlo pa mut lai chuan ram hoi pa bu her tu fanu lak tum thin khan alo en ro kiao mai hi lo nia ram hoi pa chuan bu her tu pa fanu chu a huat ma wangin thil thalo takangai to chuak ta le khathon king tu chia hlo pa mut lai chuan le khathon chu ama le khazia chopin thleng atum ta chu le khazia chopa chuan ka fapa inu pui hian mishing nilovin ramsa rap om tak mai hringa mutlak po ni lo tin lal bernu ku ziak theyang ber tur chuan aziak chopani ram hoi pa chuan chia hlo pa ku ta le kha om chu dim te na la ama le khazia chop chu a hum tir ta thunga ti fuin ti hle mai ni tuna chuan committee na du tak chu ka tina don ta bu her tu pa fanu ve mai chu awahan cho don tak em atia akal son tanal nala chia hlo pa chu alo hara ram hoi na le kha ken lai alak sakani ti reng hrelo khan indo na lampan chuan akal le ta nakina chuan indo na hmun chu awa thleng ta lalber hne na chuan le khathon chu apeta lalber chuan le khathon chiar chuan makati hle maya angai tu te boy mup to mai ni ai ngai tu fe nuwa chuan anu le kha tur chu ziak ve ta kanu du tak kanu pui chungun takin lo en kolang che kalaron ho man don silova kalo ho ma chu ka ai lo ola
mangai na satak nen kanu pui chu ilo en kol don nia ti in anu chu le kha athon ve ta chu le kha chu chia lo pa bok chu lalin lama chuan aken hotir le ta chia lo pa chu akalam ang bokin kongsira amut thule chu chu ramhoi pa bok chuan alo mule kara ati dan ngai bokin le kha thon chu ama zia chop nen chuan athleng le ta chu le kha chuan kanu du tak chutia kanu puin ransa hrin chu chuan lalin cheng ve tlak po ani lo ani chu kanu pui le afrin chu chu that nga lang cheu in that nge yani ti ka hriat theinan kanu pui mit le lei chu lo da thabukang cheu tin ram hoi pa chuan aziak chop ta ni chia lo pa chuan lalbernu hna chuan chu le kha chu hlan ta lalbernu chuan achiar chuan makati hle maya fadum takinei thara engwangin nge tha chui du tak mai le o ativong phong maya amonu chu khongai hle maya lalberin tha tur thur on thon ma se ka that chuang lawang ka tlan bo tir dei donani atiril ruta bu her tu pa fanu chu lalbernu chuan nget takin naw pok tira tha in ya chuan mundanga tlan chemai ula nakina him takin kan lein mukhom le don nia kalo tong tra sak rengang cheu ti na tlan chet tir ta zoka bu her tu pa fanu chuan kanu ichunga kawan lom tak em ma se min tha du tu ka pasal bula chuan karon le le thei to lowang ti in mit tui tla zoi zoi na fanen chuan lalin an chu santa ani lalbernu chu akwa harle ta em maya lalber thupek nima se thupetu chu afapani miawa wangin athil ti dan chu diglowati thuwa jiana le khathon athon le ta chu le khathon chu ama atir chia hlo pa tho kha ken tir le chia hlo pa chu angai ang bokin kongsira amut hlule ram hoi pa chuan ama ti ang tho khan lalbernu le kha chu athleng le ta ale kha chuan ka fapa ithu angin inu pui le aran sakhin chu ka thatta inu pui mit mu le le chu kan that nge yani ti i hriat theinan i mu tan kan da tha ti na ziak chopa chia hlo pa chuan le khathon chu adik lo ani ti reng lovin indo na mun athlen chuan lalber chu hlan le ta lalber chuan makatina sa hle maya ho chu du ut to mai ni ma se indo wang lai ni wangin ho thei ni si lova amang ang rutak zetani bu her tu pa fanu ve thung chuan lal in atanga afane nan chuan hu chuan ram hnoilam apana khochunga po kalngam lovin abiru thei ang berin ram hnoya chuan kalna tur po shelavin akal zel ringota aril rumang ang hle maya athing thia atong trai tamol mola atong trai zo chuan akianga vantir ko loading reng chu muwa chu vantir ko chu mana puitu tho khania bu her tu pa fanu chu alom kher mai vantir ko chuan lungai reng su ifa ne na in chen theina tur ina ka hroyang che atia vantir ko chu azui tani vantir ko chuan bu her tu pa fanu le afa chu inte takte a hian a hroi luta chu in banga chuan he hmuna hian mi tu po zalen takin a cheng theyang ti a in ziak nge ni chu in chunga tang chuan vur ang mai war thiang hlim tak mai nula pakhat thiaron chuak zana lalber za omanu pui lalnu za om tak he hmuna hian kan lo loma che ti in chu nula thiang hlim chuan bu her tu pa fanu chu alo ko note chu hlan thak sakin hute ten nek tira hute nek tir zo chuan khumte takte moi tak maya hian note chu anmut tira note po chuan nuam ti mel takin amuta siai ni bu her tu pa fanu chu atha mong ta hle maya engtin nge lal nu pui kani ti hriat tin nula thiang hlim chu azota chu nala chuan van rama cheng vantir ko kania pathian thuoi mi inia wangin pathian in nang le ifa en kultur hian miron tirani atia bu her tu pa fanu chu chung thu rong zonga hriat nu chuan ti tak setin atong traya pathian hne na lom thu soimol mola
chu in te takte a chuan bu her tu pa fanu chu kum sari zet cheng ta ni pathian thoi takani wangin pathian mal somna adong na sa em maya afanen chuan an hrisel tha hle a an ma ni ompui tu vantir ko po chuan boina om mi alovin a ompui zel boka akut bung apa tan chum to po chu angain ron chor le a kut thar chak tha le no nal takanei le ta boka chutianga pathian mal somna dona wang chuan afanen chuan inte a chuan lungoi takin an kho sani khochung lama chuan indona are to wangin indona kal te chuan inlam an pan le ta sap sapa lalber po chuan hlim takin in a thleng vele ta aril ruwa chuan anupui mangai tak chu akwa chak to hle maya lal in ra chi chuan anupui chu ko ngal chu ka ma se anupui mel mu tur chu aum lova arwa khoi hian a hria anu ka ula amitui atlata hiala lalber lung chet taka tra la chuan anu tar to tak chu vakalin engwangin ngi tra inupui nga ya trable tur si chuan enga tinge inupui le ifaril thiang him takte tha tur tu pek minon thon tin lalber chu a hau ton maya lalber chuan anu thu sei chu makati em maya chan ngai na po shelovin ama ai lung chele zolin a trable ta lalber nu chu thin rim hle maya ila trapem ni hei ka kuta ka thil kan hi ente idu ange in inupui mit le lei chu ko lo da thasin tin lalber au kum tur pa chuan ran samit le abeng alak chop chu akuta chuan avada wa lalber chuan anu kut chuan ena kanu pui chu that turin eng tu pek ma ka chu alo atia lung chet takin a traple ta zoi maya lalber nu chuan ale khathon dun zong ta chu lalber chu chirtira lalber chuan chung le khathon ta chu azi ani lo thu war takin soya lalber nu chuan ole inu pui thana tur tu pek I chu alo takani chuan thudik ka hrilang che ile khathon ka mu khan inu pui thana tur thu pek ka mu ta sia inu pui le ifa ril ru thiang hlim tak pu te chu engwang ma in an boral ka phal theilowa ka tlan bo tir ta ani inu pui mit le ka mu tir chakha aran samit le ania I mu du nge thu isoi I mu du nge thu le khathona khan ain ziak sia kan sia hlo te hna ran sa tha tirin bum nan che ka mangta ni kha ti in lalber chu thil om dan dik tak chu rilta chuta zet chuan lalber chu phurta hle maya khoya nge kan pui le ka fa chu itan bo tir atita soka lalber nu chuan tha tur thu kha le khathona khan ain ziak khau ema chu wangin annun na ka zo ti hria chuan I tha tho ka ringa I mu phak lo tura tlam bo tir ka duwa khovel mundang daya kalbo turin ka shilani him taka kan lein mu le ka du thu ka sei poin I tha du don nge ya hria da wangin aron le to lo tur thu a sei nge ni atia lalber chuan kanu pui le ka fa ka mu theina ni phot chuan wana lon po nga se ka kal nge yang atia lalber chu anu pui le afa zong tur chuan akal chuak ta khotam taka kala anu pui mel reng a mu zo si lo lui kama te lui le tui pui chu nga te chuan a theyang tok en zong zela ma se an ma ni mu tak ngel po mu zo lo ani ram hoya te akal zela lung khok rok kara te akala tlang sang taka te lona anu pui mel mu tu reng om chuang si lo anu pui mel mu ma chu thil ei chak lova eng ma ei lovin ni tam tak amang liam to a ma se engkim shavek tu pathianin aum pui tlat thungani achang chuan abe dong ruthin hle maya ma se ka mu mial takin tin atuma terwa azon zum zela kum sari te meu azong ta abe dong ta tak zeta kanu pui le ka fa chu lungai na an torna sata wangin an thi to ani nge yang atia zon chun jom tumlo na chu anei chanta chuti la chuan atop nan tin ram loi pik tak kara chuan kalin anu pui le afa chu zong le ta
in te takte pakhathia muta a chu in chu a thlir wanga banga chuan he hmuna hian mi tu po zalen takin an cheng theiang ti hi lo in ziaka chu hmun chu anu puile fa chen nge ani ma se ashareng reng lo helai hmuna in omta chu chol hadam na varem don ve o atia in chung lam chu panta a in chung atang chuan anu puile afa om puitu vantir ko war thiang hlim tak mai chu aron chuaka lalber za om lo ludro tin vantir ko chuan lo loma chu vantir ko chuan eitur le intur te abot sai saka ma se lalber chuan eng mai du lo thule ha chol hleka du thu ashila vantir ko chuan lalber mut na tur chu asiam saka lalber chu puana mai ko in chu hmuna chuan tui takin amuta bor mai ni vantir ko chuan bu her tu pa fanule afa pindan chunga ommek te hna chuan lo chuak to ro le nangma ni zong chuak turin hei lalber lo kale atia bu her tu pa fanule afa chuan lalber mutha cholna lam chu an pan hnai ta a chuti la chuan lalberin mai ku na na man puan chu leya atla a bu her tu pa fanu chuan afa pahne na chuan boya ipa romol khu zukchor sakla amai khu that sakle ro atia afa pa po chuan anu soyang chuan apa mai chu khu that saka lalber chuan akut chuan romol chu anor thalea bu her tu pa fanu chuan afa pahne na chuan apa mai khu that sak turin ashil lea afa pa chuan apa mai chu khu tamai lo chuan kanu he khovela chuan pa kanei lo ti khan min thil khani sia ipa chu pathian ania van rama pathian chu om ti thu te khamin thil thin khani sia ka tong trai na po kan pa vanami tin kan tong trai thin sia ma se hei tu na helaya mi hring pakhat mu hi ipa ti ni soile sia enge omji ni tangai ti na zot ta sek maya chutia zona an in zot thom chu sia in lal bermu hi lai po chu alo har ta hlol maya akianga nu pakhat le mi panau panglo ding reng chu amuin mak ati hle maya tu tengi ni anti ngala bu her tu pa fanu chuan ka phasal du tak inu pui kha kania kabula ding hi fa pa ni e atia lalber chuan ani theilo kanu pui chuan kuta nei lova silver siam kudlem awu thin atia bu her tu pa fanu chuan chu isya dana ninge yang ma se karin mu lokar jong khan pathian mal som tam tak kadonga pathian in kudik tak min pele tani hi atia chiti lai chuan vantir ko chuan pindan na tang chuan bu her tu pa fanu man thin silver kudlem chu aron na chuaka lalber chu mutira lalber chuan abulading te chu anu puile afa pa nge yan ni ti asha chiang ta a alom nu tuk chu amit tuyet la zoi mai ni doa takena nu puile afa chu akwa vonga an in lama man mo takena shoi hota ani lalin an than chuan an lalnu lo kir le thom sia in mitam takan lo pung khoma chungmi te chuan an lalnu lomin ring takin kutan lo beng hlua lalbernu po chuan bu her tu pa fanu chu lom takle ngai em in lo ko a an hlim tlang ta ema loma wangin chumini la chuan roi ro pui takan thre nga la lal chung ko chu lim takin an cheng ho le ta ani ole khati zong khani a ngai thatu ten ngai nom inti nge ka be se ya kan video te min lo like saka comment te po lo wara min lo share sak tur point kan som le chewani